Awle M story channel ah ka lo lawm leh cheu a, min la subscribe lo ten khaw ngei a min lo subscribe leh theuh turin ka rawn ngen leh hmasa cheu a ni e. Bible chang tawi te ka rawn chhiar ang e. Thufing te bung 20 chang 17 Bumna chhang chu mi in tui a ti a, mahse a hnuah a ka chu lung tein a khat ang. Lost and Found ziaktu Becca Mi awm tamna lai nih hi insum deuh rawh. Hetiang chuan miten nungchang mawi hre lo leh hmeichhe ṭhing an ti hlauh palh ang che. Ka tih leh chuan a mit aṭang laser rawn kap chhuak tur ang mai hian min melh a, a ṭawng chhuak em em tawh bik lo. Chutah boss chuan Lily lam chu hawiin, Ka hrilh chiang viau chein ka hria, nang hi ka bialnui ni lo, midang bulah i bialpa angin min sawi tawh ngai suang che, a ti leh hrawih. Lily chu ṭap mai tur hmel a pu a, ka khawngaih dawn lek lek mai. Kal tawih la, hnathawh tur kan la nei tam sia, ti supin min en a, lu ka lo bu zeuh ringawt. Boss chuan bill te tifelin restaurant chu kan chhuahsan a, motor ah chuan lutin company lam chu kan pan nghal a. Ka thutna thuin hna chu ka thawk zawm a, paper ka en mek laiin ka phone chu lo ri a, screen chu enin min rawn call tu ka hmuh chuan nui har har chungin ka la a. I haw theih hunah min lo hrilh rawh aw, ka lo hruai ang che, thawven hmel zet hian a rawn ti a. I hman lutuk hna te thawk ve ta che, ka lo ti fiam a. A ve lutuk a che, ka lo hruai duh che hi lawm hle rawh, a la rawn ti ham ham zui. Ka haw theih hunah ka biak nghal tur thu hrilhin phone chu kan ti tawp a. Dawhkanah ka phone chu dahin ka hawi chhuak chiah chu ka phu nasa lutuk. Boss chuan min lo melh kur a nih chu. Tungei biak, a rawn ti hmuk. Ka thianpa nia ka ti sep. Chutah a hmel chu rawn rum zual zauhin ka office ah rawn kal rawh ti nghutin office ah chuan a lut a. A office chhunga ka pen lut chiah chu rum em em hian min lo melh a, a hmaah chuan ka ding ran. Tu mipa mah be tawh suang che a rawn ti hrawk. Mak ka ti lutuk chu ka meng bial kawk ngei ang le. Sir ka ti sep a, sawi tur pawh ka hre chuang lo. A thutna atanga rawn ding chhuakin ka hmaah tak chuan a rawn ding a. Ka sawi chu i hrethiam em? Tu mipa mah be lo la hnaih bawk suh, a rawn ti leh sup. Ngawi rengin chhuat lam chu ka melh a. Hna banah ka thlang che, min lo nghak dawn nia, a ti leh a. Ka thianpa khan min lo lam dawn a, ka sawi zawh rual rual chuan min thing deuh nawkin. Ka thil sawi kha i hre lo em ni? Tu mipa mah hnaih suh ka tih kha, a rawn ti thawt. Boss, ngatinge hetiang hian i awm a? ka ti tawp. I hrethiam lo maw? Nang hi ka duh che, a rawn ti a, mak ti takin ka en ringawt. Tunah khan min duh thu sawi. Ka hriat sual emaw ka tia a hmel en tura ka hawi chhuah chuan min lo melh chhuk run a. Bialnu nei lai i nih kha hetiang hian awm suh, ka ti leh hap ringawt. Chu, ka hriat miah loin bialnu ka lo nei emaw? Kiai suk chung chuan a rawn ti a, chhan pawh ka chhang tawh lo. Banah chuan min lo nghak ang che, ti supin a table lam chu pan a, ngawi rengin ka chhuak ve nghal. Ka thutna chuan thu in ka inngaihtuah a, Mister Lucas-a hian min hip tih chu ka pha lo. Mahse amah hnaih a awm ka duh lo, kan inkarah engmah awm lo chung pawn buaina ka tawk tawh chu nia, lo inngaizawng ta ila. A, buaina ka hmachhawn char char a ngai dawn tih ka chiang. Chuvang chuan a lak atanga inthiar filim hi ka ngai a ni. Hnabana hun chuan hmanhmawh takin company chu ka chhuahsan a, Zorina ka be lawk sa tawh bawk a, gate pawnah chuan a lo ding vang tawh mai. A bike ah chuan lawn vat vatin tlan chhuak tur chuan ka hrilh nghal a. Kan tlan chhuah dawnah Mister Lucas-a thinrim hmel taka pawn lama a rawn pen chhuak chu ka hmu hman hram. Hey, min chhang ve ta che! Tiri ka hriat chuan ka ngaihtuahna atang ka harh chhuak zawk a. Engmawi sawi ka tih deuh ha chuan Chek tlak tlak chung chuan, Zomuani kha i la hria em? a rawn ti deuh lang lang. Umm, college kan kal laia i star deuh thin duh ve lo tu che kha mi? Nui pa ka tih chuan, Khera che, ka star tih a hriat lo vang mai mai lawm, a ti a, ka lo nui kur kur ringawt. Hnawl nih chu duh lo ve tak a ni. Nizanah kan inbia sin, a rawn tih chuan, Eh, ka lo ti fan ruih a. Zomuani hi hmeichhe fel tak a ni a, college kan kal chhung zawng khan ka thianpa ber bur hian a star thei em em a, mahse a hrilh ngam ngai lo thung. Thian angin kan inbia a, mahse ka duh thu hi ka hrilh ve tawh ang, min pui a ngai dawn a nia, a rawn tih leh chuan ka lo phur khawp mai. Teh reng mai, ka lo ti hluai. Kan inkawtah chuan dingin ka chhuk nghal a, a lo lut ve dawn emaw ka tia, kha thu kha hrilh che ka duh vang che nia ka lo lam che. Ka lo lut lo mai ang, a ti a, in mang thain a tlan leh nghal a. Kei pawh inchhungah chuan lutin ka nu pangpar lo hung tha mawlh mawlh lam chu ka pan a. Nu, ka lo haw aw, room ah ka han intifai anga ka lo pui nghal dawn che nia, ka tih chuan. I chau ang a han mu hahdam zawk rawh a lo ti thuai a. Ka chauh lo thu te hrilhin room lamah chuan ka lut nghal a. Nu, khawiah nge ka pa hi awm a? Ka nu bula ka thlen ve leh chuan ka ti a. Thenawm te inah ka va leng lut lawk ange a ti nih kha, a lo let leh tep tawh ang tih pah chuan pot chu a hung tha mawlh mawlh a. Ka pui ve nghal thuai a. Kan tih zawh chuan ka pa chu a lo haw ve nghal mai a, chaw kan ei nghal a. Khumah chuan mu in vawiinah Mister Lucas-a thusawi te kha ka ngaihtuah a, mut pawh ka muhil thei lo. Ka inlet tawn sek ringawt. Nizan ka muhil har deuh bawk nen tuk dang aiin ka tho har a. Thil eiin hmanhmawh lutukin ka insiam nghal zung zung a, ka inpeih fel hnu chuan in atanga chhuakin ka hnathawhna lam chu ka pan nghal a. Gate pawnah chuan ka ding vang a, ka lut hreh lutuk tlat. Nimin khan ka haw dawn khan Mister Lucas-a khan min hmu nih kha. A thinrim hmel si, hna atang min ban loh hram beisei ang. Company chhungah chuan lutin ka duty na lam chu ka pan a, ka thut fel hnu chuan hna chu ka thawk nghal a. Dar sawm dawnah Mister Lucas-a chu a lo thleng a, Ka office ah rawn kal nghal ang che, ti hmukin a lut nghal a. Hreh tak chung chuan a office chhungah chuan ka lut a, ka lut fel chiah tihah chuan ban tha chak zet mai hian min manin bangah chuan min nawr bet nghal a. Mister Lucas-a thinrim hmel lutuk nen chuan kan inhmachhawn ta ran mai. Engvangin nge niminah khan min lo nghah loh? a rawn ti hrawk. A awm chu melhin ka ding ngawi reng ringawt. Kan inawm hnaih lutuk a thawk pawh ka thaw tha thei lo. Min chhak ta che, min rawn thing nawk chung chuan a rawn ti leh hrawi a. Sir, min ti na nia ka tih sep chuan a rum hak mai. Chuan kha pa kha hnaih tawh lo tur chein ka ti bawk che. Engvanga ka thu zawm lo ngei nih, min chhang rawh, a rawn ti thawt. Engvanga min vin reng ngei nih le? Sir, ka hnathawhnaah chuan ka boss i ni maithei, mahse ka nunah inrawlh theihna dan i nei lo, ka ti a. Chutah ka tukhum samah chuan rawn thamin a kuai dak a, ka rin loh lutukin min rawn fawp a nih chu. Ka hmui tuma la fawh ngai lohnaah chuan min hrem tum ang mai a nain a fawp buan buan a. A awmah chuan ka lo nam ve chang chang. Mahse kan inlen hleih lutuk a, ani mipa pawh palian ve tak ke tan chuan hneh ngaihna a awm lo. A kut pakhatin ka kut chu a rawn man bet nghal hmiah a, a kut lehlam zawk chuan ka tukhum chu a la dawm reng thung. Min fawhna na lutuk chuan ka mittui ko chhuak hial a. Min fawp ngawng ngawng a, a inlak hran dawn chuan ka hmui chu seh a, ka rak that mai. Nang hi ka hmeichhia i nih hi, tu mipa mah hneih tawh suang che, i hneih leh nih chuan kha aina khan ka che tawh ang, a ti hrawih. Engvangin nge ka chungah hian hetiang hian a chet? Ka rilru na leh thinrim lutuk avang chuan engmah pawh ka sawi thei lo. Ngawi rengin ka chhuak a, ngaihtuahna mumal pawh ka pu thei lo. Rei tawk fang ka thut reng hnu chuan inthing harin phur lo deuh chung chuan hna chu ka thawk a. Chhun chawlh a hun chuan Mister Lucas-a chu office atanga lo chhuakin ka table hmaah chuan a lo ding run a. Ngaihtuah loh hmel fe in computer lam chu ka melh lui ngar ngar. Thil ei a hun tawh, dah la rawn kal rawh, a ti sup. Nichina ka chunga a chet dan kha hria ang pawn a awm lo. Chu chuan min ti thinrim hlur bawk. Ka ril a ṭam lo, ka ti a, hawi pawh ka la hawi chhuak chuang lo. Ka pawm chhuah kher chei phut loh chuan min zui rawh, a ti hmuk. Ka hawi chhuak ta nge nge. Mitmeng thim ruiin min lo melh chhuk run a, rang takin ka hawi sawn leh nghal daih. Khawngaih takin keimah hian min awmtir mai mai rawh, ka ti hap. Ka dawhkanah chuan a kut pahnih chu rawn nghatin a rawn kun hniam a, ka eu dawrh mai. Ka thei lo, chuvang chuan min zui rawh, tun chauh hi ka sawi tawh ang, pawm chhuah che pawh ka hreh lo nia, ti leh nghutin a ding mar leh vut a. A mitmeng atang chuan a ti duh tak tak dawn tih ka chiang, muang changin ka tho chhuak a, a hnungah chuan ka zui ve det det. Restaurant ah chuan lutin inhmachhawn zawngin kan thu ran a, eitur chu a man a chah vek a, ngawi rengin ka thu a, sawi tur pawh ka hre chuang lo. Eitur kan nghah chhung chuan min en reng tih ka hria a, mahse ka en let ve duh lo thung. Ka phone chu ka bag atanga la chhuakin ka hmet nghal mawlh mawlh a. Chutih lai chuan kan thil chah ho chu lo thlengin Mister Lucas-a chuan I phone kha dah la thil ei rawh a rawn ti hmuk. Thu awih takin ka phone chu dahin ka hma zawna eitur chu ka ei nghal a. Kan ei zawh chuan company lamah chuan kan let leh nghal a. A office-a luh hma chuan. Banah min lo nghak ang che. Min lo nghak lo a kha pa khan a lo lam leh che nih chuan maw Bawihi? Ka chet dan tur chu i rin phak bak a ni ang. Ti nghutin office chhungah chuan a pen lut pawk pawk a. Engvanga min thlah pawh chu tum phit nge maw nih le? Ban hunah chuan office atanga chhuakin kei ka thutna atang ka lo ding fel ve chiah bawk. Kalila a rawn ti sup. Kan inzui chhuak a, a car ah chuan ka thu lut a, ngawi rengin ka thu a. Lucas Hmingthanzuala POV. Ka sira thu chu ka melh leh zeuh zeuh zel a. Engatinge hetiang hian i awm? a rawn ti sep. Engtin nge ka awm? ka lo ti let vat. I hria alawm, a rawn ti nghat. Ka sawi tawh kha, kei hian ka duh che, ka ti sup. Bialnu nei lai nih kha hetiang hian awm suh, a rawn tih leh hap chuan. Bialnu ka nei dawn a nih chuan nang chauh hi ni ang, kiai suk chung chuan ka chhang a. Ka duh ve lo che, hetiang hian awm tawh suh, ka boss i ni a, chu thil chu a danglam ngai dawn lo, a rawn tih chuan. Boss leh bialpa chu ka ni dun thei reng, rum nghut chung chuan ka ti a. Min chhang tawh loin pawn lam chu a melh daih a. An inzawn a ka motor ka tih din rual chuan chhuk nghal mai a tum a, a banah chuan ka chelh hmiah. Theihnghilh suh, nang hi ka ta, ka hmeichhe ni tawh. Tu mipa mah hnaih ngai tawh suang che. Nangmah chuan i tuar lovang, i mipa hnaih apiang ten an tuar zel ang, ka ti a. Ka hmelah chuan ka tih tak tak zia hmu ngei ang. Ka boss chu i ni maithei, mahse ka chungah hetiang a tih theihna dan hi nei lo. Chuan, nimina min rawn lamtu kha maw, ka mipa duhawm chhun a nih kha, a rawn tih sak chuan ka thinrim lutuk chu ka so bulh bulh mai. Eng mawi sawi kha han sawi nawn leh teh, ka ti hrawk. A mitmingah chuan min huatna bak engmah ka hmu lo. Aw, nimina min rawn lamtu mipa kha ka mipa duhawm chhun, ka tana mi pawimawh em em a nih kha, a rawn tih leh chuan Ka lamah ka pawt hnai hrawk a, a inring hman lo nen a rak that mai. Min thlah rawh, a rawn tih leh that rual chuan a hmuiah chuan na thei ang berin ka fawp a. Rawn tal phat mah se ka vuan bet hneh lutuk a a tal chhuak mai mai lovang. A ka chhunga ka lei ka hawl tur chu a ka chip tlat a, a hmui hnuaiah chuan seh zeuhin a ka an lai tak chuan remchangah lahin ka lei chu ka rawlh lut a. A ka chhung thuk thei ang berah chuan ka leiin ka hawl a, rei ngial ka fawh hnuah ka inla hrang hram. Ka inlak hran rual chuan ka hmai a rawn beng nghal. Vawi khat mah min ti lui tawh suang che, chuan nang hi ka duh lo che a, ka duh ngai bawk hek lovang che. I bialnu chauh kha ngaihsak la, chuan kei chu i PA ang khan min en leh rawh, a ti tuar a. Thei ni la hetianga ka awm hi reng ami? Ka thei lo anih hi. Nang hi ka duh che. Engvangin nge min duh ve mai loh? Ka ti vin thawt. Midang duh ka nei, nang hi chu ka boss ang bakin ka en ngai lo che. Chuvang chuan hetiang hian ka chungah awm tawh suh. I hnuai a thawk satliah ang maiin min en la ka duh zawk, a rawn ti leh a. A tha e. Hetiang khawpa min duh lotu hmeichhia hi engvangin nge ka um zui reng bik ang? I duh ang chuan ni rawh se, chhuak rawh, ka ti hrawih. A chhuah rual chuan motor chu start in ka tlan chhuak nghal a. In ka thlen chuan ka chhungte min lo biakna pawh chu chhang lovin ka room ah chuan ka lut nghal a. Tunah chuan ka kaw chhung thinrimna te hi tih daih ka mamawh ber. Company ka thlen chuan Audrey chu a lo awm leh vang tawh a. Engah mah ngai lo anga awmin office lam chu ka pan nghal daih a. Hnathawh mut ah pawh ka cheng lo. Ka seat ah chuan thu in ka maimi ching a. Kawngkhar ri rak ka hriat rual chuan ka meng chhuak nghal thut a. Lo lut ka hmuh chuan ka rum nghut mai. Baby, ka ngai lutuk che a ka lo kal Lily chuan a rawn ti a, he nu teh hrep pawh hi ka ning riau tawh. Min zar buai hneh mah mah a ni. Engvangin nge i lo kal chhuak leh nghal rawh ka ti hmuk. Mood fuh lo nen ani hi ka hmu tui hlawl lo a ni. Ner nang chung hian ka lam chu rawn pan a, I la thinrim reng em ni? Ka tihpalh ka tih kha tiin ka mal chungah chuan a rawn thu nghal a. Namsawn ka tum lai tak chuan kawngkhar chu lo kik in Audrey lo lut ka hmuh chuan Lily kawngah chuan ka vuan nghal chawt. A mitmingah chuan eng emaw a rawn lang zawk a, mahse a bo leh nghal vat bawk. Boss, file ah hian i signature a ngai a a rawn tih sep chuan ngaihpawimawh lo hmel zet hian dawhkanah khan dah rawh chuan tihbuai ka duh rih lo bawk. Amah pawh melh lo chuan ka ti a. Boss, he thil hi a hmanhmawh thlak a, khawngaihin i side hmasa lawk thei ngem? A rawn tih chuan dawt thei lo hmel fe hian. Thei lo, hei ai pawimawh zawk tih tur kan nei ni lawm ni? Lily chu melhin ka nui suk bawk. Chhuak rawh. Audrey ding lai chu melhin ka ti hmuk. Rang takin a tlan chhuak nghal. Ani hian min duh lo ang a lang mahse min duh tih ka hria a ni. Amah leh amah hi inbum a tum mai chauh zawk. Lily nen chuan chumi ni atang chuan kan inzui nasa leh zual ta a, Audrey thik nana hnaih mai chauh ka ni bawk. Mahse Lily chu thik ang pawn a awm ngai lo, min en liam tawp ni mai hian ka hria. Chu chuan min ti thinrim em em bawk. Audrey pawh chu kha mipa phiang chen khan a hna bang a rawn lam ziah a, huh, kei aiin ani kha a thlang zawk a nih teh hrep chu. Audrey Zomuanpui POV. Mister Lucas office ah chuan a signature la turin ka lut a. Ka thil hmuh vang chuan ka ding chut. Mister Lucas-a mal chungah chuan Lily chu a lo thu a, a kawngah chuan Mister Lucas-a'n a vuan bawk. Ka chhungril chu a rawn na zawk a, engvangin nge ka lo nat ve ngawt ni? A dawhkana file chu dah turin min ti a, mahse a hmanhmawh thlak thu ka sawi chuan a aia thil pawimawh zawk tih tur a neih thu sawi a. Engah mah ngai lo ang chuan file chu dah hmakin ka chhuak nghal a, ka chhuah fel hnu chiah chuan ka zawi hnawk thei. Ni e, ka thi ka ni. A eng zawnga thlir chu ka tum hram hram a, min duhthu sawi pawh kha dawt vek a ni tih a chiang nghal. Dawt a ni tih hre loin lo chhang ta ila min nuih zat ngawt ang chu. Kar khat zet a liam leh tawh, boss leh Lily te pawh chu a hma zawng aiin an inzui nasa a, ka thik thei em em bawk. Mahse tih lan chu ka tum bo lo thung. Hna ka thawh laiin Lily chu a lo kal a, office chhunga lut nghal mai lovin ka dawhkan hma chuan a lo ding a. Hmeichhe khawngaihthlak, i nihna chu tikhan i chiang tawh em? Lucas-a hi i phu lo, lo tihbuai tum tawh suang che, nang ang hi chu eng atan mah ti lo, ngeiawm zeta nuih pahin a rawn ti a. Vawikhat pawh hnaih ka la tum chhin ngai lo tih hi hria se chu a thusawi zawh chiah vang khan a zak ngawt ang chu. Aw, hnaih ka tum lai ka hriat miah loh laiin nang chuan i lo hre leh bik a ni maw? A ropui khawp mai. Tih pahin kut chu ka beng a, a huat tawk a tling leh hle tawh niang, a meng sa lah leh tawh khawp mai. A ni ang, hmeichhia hi chu thinrim khum duh miah lo ila a huat tawk a tling em em tih hi ka hre ve tlat. Hre rawh, i hna tang hian ban i ni thuai ang, ti leh nghutin office ah chuan a lut nghal a, ka hlo a ring emaw ni? Min ban eng ang pawh ni se he hna lo pawh hi hna dang a tam e mai, pawi ka tih loh zawng tak a ni. Ka dawhkana phone chu lo ri a, ka la nghal vat. Mister Lucas chuan coffee no hnih pe turin min rawn hrilh a, a office chhungah ka lut peih vak lo sin le. Coffee no hnih chu office chhungah chuan ka keng lut a, Lily chauh ka hmu. Mister Lucas hmuh tur a awm miah lo. Table ah chuan coffee chu dahin chhuah leh nghal mai ka tum a, Chhuah leh nghal mai tum em ni? Lily chuan a rawn ti a. Tih tur ka neih tawh loh chuan ka chhuah leh mai loin ka ti nghat. Engvanga min be reng nge maw ni? La awm ve hrih rawh, coffee kan inzuah i duh chuan i chhuak dawn nia a rawn ti leh a. Engvangin nge in coffee in chu ka nghah ang che u? ka tih leh chuan Huh, kan induat lai te pawh i hmuh chak ka ring deuh mawle a rawn tih chuan nui sak chungin Ka hmu peih lem lo e, chu lovah mite angin hun awl ka nei ve lo. Hnathawh tur a tam lutuk a, hun nuam tak lo hmang rawh u, ka ti a. Coach atanga lo tho chhuakin table a coffee chu a ban nghal bawk a. Ka hmaah chuan rawn dingin ka rin loh lutukin a coffee ken lai chuan amah leh amah chu a inlei nih chu ka hrilh hai lutuk chu ka en mawl tawp ringawt. Chutah tap chungin, Ka tihpalh, khawngaihin min ngaidam rawh, a rawn tih chuan a chezia chu mak ti takin ka en reng ringawt. Chutih lai tak chuan mipa aw hian, Eng thil nge thleng? a rawn ti a. Ka hnung lam ka hawi chu Mister Lucas chuan thinrim hmel lutukin min lo en reng. Baby, hmannia ka thil tih vang khan ngaihdam ka dil a, a thinrim thutin coffee in min lei a. Mahse pawi lo ania, hei chu ka chan tawk reng a nih hi, mittui tla pur chungin a rawn tawng zawt zawt. Engmah sawi ngaihna ka hre lo, ka ding ngawi reng ringawt. Mister Lucas-a chu Lily lamah chuan a kal a, Lily chuan a lo kah nghal. Tua nge i inngaih hrep a, ngaihdam dil rawh, a rawn ti vin thawt. Lily nui sak chu ka hmu reng, mahse engmah sawi loin ka ding reng a. Ka sawi chu i hria em? Ngaihdam dil rawh, a rawn ti leh hrawk. Ka thinrim ve ta phat. Ka dil lovang, engmah tihsual ka nei lo, ka vin lo, mahse ka thinrim lutuk chu ka puak keh lo chauh. Baby, ka thiam lo alawm, a pawi lo ania, Lily chuan a ti a, lem chan thiam lutuk mai. Ni lo ve, ngaihdam a dil ngei ang che, a ti a. Duat hmel takin a en bawk, ka na vawng vawng mai. Chutah ka lam lo hawiin, Ngaihdam chu dil rawh, a rawn ti chang leh bawl teuh lo. Ka sawi tawh kha, ka dil dawn lo, engmah tihsual ka nei lo, ka ti leh a. Min pawhsawm vek chak hmel takin min en. Ban i ni, he company leh a chheh velah hian i hmel rawn lan tawh suang che, a ti hrawih. Ka thinrimna leh ka insum ve na zawng zawng chu a puak ke ni ber. Awle, hetiang company engmah hre chiang lova thuthlukna siam thin, dikna in ro a rel lohna hmun, rilru chhe zet zet te awmkhawmna hmunah hian ka thawk peih tawh bik love. Chuan i mi banna chu lawm takin ka pawm e. Ti ve sakin ka chhuak nghal vang vang. In lam chu muang changin ka pan a, min ngen lawm lawm pawh ni se kha company ah khan ka let tawh hauh lovang. In ka thleng a, ka nuin min hmu chu mak a tih hmel ngang mai. Mambawi, enga ti ngei lo va haw hma ve, i dam lo em ni? a ti zung zung. Nu, hna tang ka bang, ka tih chuan. Enga ti nge a va mak teh thut ve? Hrilhhai hmel tak chuan a rawn ti leh a. Nu, engmah ka sawi peih rih lo, ka chau deuh sia ka mu hahdam lawk dawn aw, ka ti a. Min hrethiam takin mu turin min ti a. Room chhungah chuan lutin khumah chuan ka let thla tawp a. Ka thinrim rilruna bawk si chu ka ta chhuak vek a. Mahse kha mite vang mai mai khan ka mittui hi ka ti tla lovang tiin ka infuih mawlh mawlh. Tlai chaw ei hunah chuan room atang ka chhuak a, ka nuin ka pa chu a lo hrilh tawh tih ka hre mai. Kan chaw ei lai te chuan ka pa chuan hnual lo turin min hrilh mawlh mawlh a, engvanga bang nge ka nih tih min zawt lo hlauh. Ka lawm tak zet a ni. Ka room tukverh zawna ngawi renga ka thut lai chuan ka phone a rawn ri a, number hlang atanga ni vangin lak loh ka tum et et a. Thil pawimawh ni thei tia ka ngaihtuah avangin ka pick up leh ta a. Lehlam atanga lo tawng ka hriat avang chuan ka inhum ruh nghek. A teuh lo, min ban tawh a hnathawh tur ka nei tawh lo, ka ti hlak. Mister Lucas-a chu a rum deuh nghut. Naktukah rawn kal ang che, tun bak chu ka sawi nawn tawh lovang, a ti nghut. Ngeiawm zetin ka lo nui hak. Eng angah nge maw min ngaih ni? A duh duh a a tih kual tur ka ni lo ve. Hnathawk tura min rawn sawm chu ka lawm viau rualin ka hnial mai ang che. I company a hnathawh kha ka phur teh chiam lo a, chuvangin ka hnawl ni rawh se, ka ti chang fak. Zomanpui, min hnial reng loin rawn kal ang che. I rawn kal lo nih chuan i inchhir khawp ang, a rawn ti hrawk. Ka hlau lo ve chiang e, ka chungah eng thu neihna mah nei lo. Awle, ka lo kal chuang lo ang, tih pah chuan phone chu ka cut nghal hmak. Min rawn be leh ngam ringawt pawh khan ka thin a ti rim zual. Ka thinrimna tih reh tumin ka puan sin lai chu ka hmer vak ringawt. A reh lem hlei lo va. Muthilh tumin khumah chuan ka mu ran a, ka muhil thei lo. A bialnu nasa zet avang khan min vin a, hna atangin min ban bawk. Chuan hna kal leh turin min la rawn ti ngam leh ngat bawk a, zak lo lutuk mai. Dar thum dawnah chuan ka muhil ve thei chauh a, zing lamah pawh chuan ka tho hma vak lo khawp mai. Room atanga chhuakin choka lam chu ka pan nghal a, ka pa chu hna kal turin a lo chhuak tawh. Ka nu chuan chaw ei nghal turin min ti a, keipawh chuan ka ei nghal mai a. Dar 11 dawnah chuan Zorina a lo lang hlawl. Thawven hmel zeta rawn lutin ka thutna bul chiah chuan a rawn thu thla dawt. Hna atang i bang tih ka hria a, ka lo leng. Vawiinah engmah tih tur i nei lo tiraw? A rawn tih chuan, Umm, nei lo, ka tih chuan, Tha lutuk, chhuak dun ang, kan chhuak dun khat tawh lutuk, han insiamna ka lo nghak ang che, rei miah suh, a ti nghal ham ham. Kei pawh chuan intih thawven nana that ka rin avangin hnial buai lovin room ah chuan insiam turin ka lut a. Ka thawmhnaw hak tur te chu la chhuakin ka inthawlh nghal a. Makeup tlem te inbelin ka chhuak nghal a, a bike hnungah chuan ka thu vang. Khawiah nge kan kal dawn a? ka tih chuan Street food kan ei dawn nia, a tui deuhna ka hmu chhuak a a rawn ti a. A sawina hmun kan thlen chuan eitur vel chu a lam nghal a, kan ei mawlh mawlh lai chuan vawi leh khatah hnung lam atanga min pawt hrawktu an awm avang chuan ka ṭe that. Lucas Hmingthanzuala POV. Bathroom atanga ka chhuah chuan Lily kawr hmaah chuan coffee lo kai nuaih mai chu ka hmu a. Audrey bulah tap chungin ngaihdam a lo dil mawlh mawlh bawk. Ka tawng an hriat chuan an lo hawi rual dun a. Lily chuan thil awmzia chu a sawi a, ngaihdam dil tura ka tih chuan a dil loh tur thuin min chhang a. A laka ka thinrim sa nen bang tura ka tih chuan ban lo tura min ngen ka rin vei nen min tawngkhum hrep hnuah a chhuak nghal nal nal a nih chu. Ka thinrim lutuk chuan ka table chunga file awm ho chu ka peih darh a, Lily chuan duh tawk turin min rawn ti a, Ngawi la chhuak rawh ka ti hrawi. Eng eng maw i sawi? a ti bah deuh nuai a, Thi duh loh chuan chhuak vat rawh ka ti leh hrawk. Baby, engvangin nge ti hian i awm? Kha nu vang kha a ni tih sawi hauh suh a ti hlak. Ning lutuk a thaw chhuak deuh hawk chungin. Chhuak vat mai rawh ka ti leh chuan, Ka chhuak dawn lo, hetiang a i awm chhan hi min hrilh hma chu ka chhuak lovang. Luhlul takin a rawn ti leh anih chu. A nghawng a rek chawt chungin bangah chuan ka nawr bet a, I zawhna hi ka chhan a tul hrep lo e, ka sawi lai hian chhuak vat rawh. Ka dawh theihna hi fiah kher tum suang che, ka tih hrawk chuan tih lui chi ka ni tawh lo tih hria in a chhuak tau nghawng nghawng a. Hna pawh ka thawk thei lo, hmuh ka chakin ka ngai nghal em em bawk chu ni sia. Engvanga ban ringawt nge maw ka nih le? Ka inchhir nghal der chu nih hi maw? Engtin nge lo let tura ka ti ang tih ka ngaihtuah char char a, a mizia ka hre chiang a, a lo let duh mai mai dawn hauh lo. Mize zawi tak ni si, mahse a duh lohna chuan luhlul leh tih luih har tak a ni tlat. A file chu ka en kual a, thil hriat chhuah ka nei vang chuan ka nui sang. Eng ang pawn duh lo mahse a lo let leh dawn hi ni tawp. A lo thawh dawn khan contract a sign a, company ah hian a rei lo berah thla ruk tal a thaw ngai. Chu chu kan company kalphung a ni bawk. I lo let leh ngei ang le, chuan ka ta ah ka siam bawk ang che. Tih luihna hman ngai dawn pawh ni se pawi ka ti lo. Ka lak atang hian i chhuak thei hauh lovang le, ka rilru chuan ka ti a. Nabana hun chuan in lam panin ka inkhalh chhuak nghal a. Zaninah ka be mai ang, a duh dawn lo tih chu ka hria, mahse a lo let leh dawn hi ni tawp mai. Zan lamah chuan Audrey chu ka bia a. Ka rin ang chein a duh lo thu a lo sawi ngei bawk. Ngeiawm deuha min chhangin phone a dah hmak leh nghal. Mahse he mizia te vang hian ka duh zual sawt thin thung. Zing lamah chuan hna kal turin ka insiam a, a lo kal angem tih chu ka inzawt nawn chhen ringawt. A lo kal lo anih chuan a in atang ka hruai chhuak mai ang. Company chu ka thleng a, a lo kal hauh lo. Office chhungah chuan ka lut a, cctv atangin a lo kal leh kal loh chu ka en reng bawk. Dar 11 a rik pawn a lo la thleng lo. Ka insum thei tawh lo chu an in lama kal turin company chu ka chhuahsan a. Kawng sir deuha a thil ei lai chu ka hmu a, kha mipa phiangsen nen bawk khan an ni. Thinrim tunin an lam chu ka pan nghal a, a hnung lama ka awm avangin min hmu lo thung. A lo inring bawk lo nen ka lama ka pawt hnung dawr chu a che that. Min hmu chiah chu a hmelah chuan mak a ti tih ka hmu thei. Engvanga hna a lo kal lo nge ni? Rawn kal tur chen ka hrilh che ni lawm ni? Ka ti hrawk. Chutah thinrim hmel zet hian, Min ban tawh a engvangin nge ka rawn kal leh ringawt ang? Rawn kal chhan tur ka nei tawh hleinem, a lo ti hlar. Khatianga awlsam khan i bang ngawt thei lo, chuvang chuan min zui rawh, tih pa kalpui mai ka tum chu a lo tang tlat. Titeh Bawihi, tih maw viau suh, hun ka nei tam lo nia, ka ti nghut. Thinrim hmai sen hlar chunga min melhin, A teuh lo mai, ka zui dawn reng reng lo che. Bang ang che min ti ni lawm ni? Chuvang chuan min ti buai reng loin kalsawn rawh. Hun i nei lo ni lawm ni? A ti nghat. A vin tawh hauh lo thung. Ka dawh theihna hi fiah tum suh. Tha deuha ka sawi lai hian min zui rawh. A nih loha min hnial leh nih chuan maw? Ka thil tih turah hian min dem thei hauh lovang, ka ti ta hrawk. A teuh lo, zuina chhan tur che ka nei lo. A rawn tih leh hmak chuan, Awle a tha e, ka sawi lawk tawh a, min dem hauh suang che, tiin ka darah chuan ka pu nghal nawlh. Khek that pahin ka hnung lamah chuan min chum deuh pawp pawp a, mahse dahthlak tumna ka nei lo. A thianpa kha lo tawng chhuakin, Hmeichhe duh lo chung hruai luih chu mipa tih chi ni vak lo nia, a rawn tih chuan, Ngawi hmak rawh, lo hnaih tawh lo bawk ang che. I hnaih leh ngai anih chuan ka tih tur hi min dang thei hauh lovang, ka ti hrawih. Ka kal nghal a, ka motor dahna kan thlen chuan ka dah thla a, kalsawn nghal mai tum chuan pawt ding leh vatin motor ah hian lut rawh ka tih chuan ka lut dawn lo, ka awm awm hian min awm tir mai mai teh a rawn ti hap, a theih loh lut vat rawh ka tih nghut chuan engmah sawi lovin a ngawi reng a, lut phawt rawh chuan kan sawi fel dawn nia. Kawngkhar pawh hawn pah a ka tih chuan thu awi takin a chuang lut a, driver side lamah chuan kalin ka thu lut ve nghal a. Kan tlan chhuah hnuah chuan a ngawi reng a, biak ka tum lo. Mahse company kan thlen hunah chuan min biak ngei a ngai thung ang. Company kan thleng a, ka office lam chu ka pan nghal a, ka hnungah chuan ngawi rengin min zui bawk. Ka office chhunga kan luh chuan a hma zawnah chuan ka ding ran bawk. Eng thil nge sawi dui nei, sawi vat la let leh vat ka duh nia, a rawn ti a. Hna atang hian i bang ringawt thei lo, ka sawi zawh hma lo tawngin. Engvangin nge ka ban ringawt theih lo ang? a rawn ti a. He contract hi en rawh, tih pahin file chu ka pe a, a en zawh chuan phawk zetin min rawn en a. Khatah khan chiang takin a inziak, thlaruk i thawhtlin hma chu i bang thei lo. I hmu anga khatah khan chiang takin i signature a awm bawk, kiai suka ka tih chuan. Ni lo, he thil hi ka sign lo, bah deuh nakin a ti a. I sign ngei tih chu chiang takin i hmuh kha. Chuan thlaruk hma ban i tum anih chuan court ah ka khing thei bawk che, ka ti leh a. Keima duhthua bang ka ni lo tih hre chiang ber tui ni. Nangman min ban alawm. Chuvang chuan court a min khin theihna dan i nei lo, a rawn ti leh sep. Come on Bawihi, ka ban che tih fiahna i nei lo tih chu ka chiang ania. Chuvang chuan ka thu awih la rawn thawk leh rawh, ka ti sep. Thinrim deuha min en chungin, Engvangin nge hetiang hian i tih? Min ban tih chu i hriat chian em kha? a rawn ti nghek. Engvangin nge ka tih tih min zawh chuan nang hi ka ta, ka hmeichhia i nih vangin mawle. Engvang pawn ban tum mah la i bang thei lo, duhthlan tur dang i nei chuang lo, ti fuh inti zetin ka ti leh a. A inhum ruh nghek tih chu ka hmu reng. Ka lak atang hian a kal bo dawn reng reng lo. Ka hmeichhia ni tlat. Ten awm lutuk. I bialnu dawt sawi ching zet nen khan in inhmeh em em chhan pawh ka hre ta. In mizia lo inang em a nih hi. Fair lo taka chet hi in thiam ber a lo nih hi. A ti nghek. Ani kha ka bialnu ni teh hrep lo e. Chuan eng pawh sawi rawh. I lo let leh dawn hi ni tawp. Ka tih chuan engmah sawi loin min melh ngar a, a tawng tawh dawn lo emaw ka tih hnuah, Awle, ka lo thawk leh ang, mahse ka lakah hian tih luihna hmang tawh lo ang che, a rawn tih chuan ka nui suk. Ka hre lo le, i awm dan a zir aniang chu, ka laka inlak hran i tum loh chhung chu tih luihna ka hmang lo vang. Ka ti sup. Chhuah tuma a inher rual chuan a hnung lam atang ka kuah thut a, a phu deuh zuk bawk. Ka lak atang hian engtik thleng nge in lak hran i tum? Ka ti sup. Kumkhua in a rawn ti sep. Hmm, chu chu a thleng ngai hauh lovang. Like leh comment mawlh kha aw, hmeltha ho. In fel em kha.